ole ole te le hei pasta hi kasiam ve chin do na hemi hetiang peka hi chon hetiang pek hi chu chum top na theya taste maker a chom tel ve kamaro chu chum top lo de na chidang devin kasiam do na ni taste maker chom thau ma se hei hi taste maker chom chu ania maro chu engtina moni kan banai kwal vel chin do na nge chuanin hei a pasta hi ka chhum hin hmasa phot dona mit ni bol vel chuanga chi kal hal dona chhumna hian ti chuanin hei hi chu lovin chuang so bor bor pot sila chumi chung chuanin chan thlak tur te kan lo chan lo ka ngama hei ai aban ve a tiang hi ti meila a in chal ve tu chu wang chuanin chaw ve reng ngai ni a panin tel kan lo chuang tan tuang kan kang don ni chhum tap lo kha kan tum sia tel hi tam de ko ngai chuang lawa tel kan le ya hei kan pasta chhum sa po kan da chhuaka tui kan bun thli vek boka han thlak pol tur hi kan nei tam lawa maro chuk nei chhunang purun var le tomato ka chana ti chuanin tel kha sat alo lum to ta ka chon purun var chan sa ha kan thlang nam ve rim rima ataka ka kan tur poi tam lo chu wang chon bol ho po hi tam vak lawa ti chuanin hei red chili te ka thlaka red chili hian ronga ti moi dona ti chuanin tomato kan thlak le nga lang purun var a chan sa po ta hian ka thlak tel le boka he hi kan voi de wanga kan voi de nuwa pasta kha chu min sa ni wangin aman ho thlak lawa he hi kan chokanga kan voi de photang ti chuan anuwa kan thlak chawang pasta po hei alo voi ve tan to alo voi ve tan to alo voi ve to kan thak thei to ni pasta ber kha amin sa ni vain man mo thla lo ka ti kha ti chuanin hei pasta po thak thei to a tiang kan thak anga kan chok bor porang hetiang a siam hi Awlsam tho sia bol hlo ngai vak chuang lo tui ve tho ani wangin no pang tiffin ate po tha em a keini pon tiffin ate kan pa ya tui em mai ni a mel eni na tlom na a piania black pepper te po hi thla an thlak thina ma se black pepper te kan nei lo wangin soitong khan bol hlo thlak tur kan nei tlema angin kan siam ve roi ani hi chuanin hei taste maker hi kan thlak ve le hnu ni hi thla lo top kha chu ui om ba ka arima ti tui ve taste maker hian ati tui tu ber tur ani ve thawa ani na taka chuan an thla ve le phot ani hi ti chuanin hei taste maker ka thlak le hnu si wang khan tui tlem ka leya tui tlem le hianin ati pol tha ve dona chuan gas hi a al yama ka da anyam ber anga khan simin ka da ka ur chera ama hi chaw ve reng anga ya achan chu soitang khanin aloin char ve duwa aban ve deu rewa wang hian zan tuya kang to hi chuanin alo min ei thei ani mei don ni tu chuan tui tlem nei po hian ti thei thawa amin sa ang mai ani to ni ti hi chuan ti chuanin hei amin to kan suak chuaka ipun ke ei nga la tui ve khop maya tiffin ate no pang tiffin ate po puitling po tan po tui tho ania lo ti ve chin ro tha khop mai